Vawiin April ni 13 kum 2026 thawhtan ni ah hian Bawngkawn Brigade Field lar em em na hunah hian kan awm mek a ni. Tukinah hian hei inhnialna tam ber a ni a tunlai hemi bawhzui hian ih thu inchuh a dik zawk ni inchuhin mnf thalai leh zpm thalai tukinah hian helai Brigade Field siam a nih dan chungchang vel zir chiang turin an han kal khawm dawn a ni a hei mnf lam chu an han kal khawm a tan an kal tam tan viau mai a marawh chu an kal tam tan viau a marawh chu zpm lam hi la rawn thleng lo niin a hriat a ah pawisa tukinah hian boruak a hot viau ang nge hot viau lo ang tih te ah a la chiang lo a ah tih tawp chhuahin keinin video ah hian an cover anga eh tunah hian. Dar sarih a tan tur tih kha a ni a mar dar sarih chu pel deuh dawn mar a chu lehlam pang tih ila a zpm lam hi la rawn thleng lo deuh a ni. Awle helaiah hian MNYF Vice President Pu Lalnunmawia Pautu Pu Mawitea kan hmu fu hlauh mai a, eng nge zpm lam hi lo la thleng lo a tukinah hian helai inbiak chianna hi awm vak lo nge ni khalai kha min rawn sawi sak ta che. Awle. A lawmawm e, a thlawh hmasain Zamzo Production channel a thirtu zawng zawng te mnf thalai headquarters hmingin chibai kan buk luh chauh a, ni e zpm lam kan thalai khanin kan president kha ah kan hriat theuh vangin a hun leh ni te leh a hman hun te ruat a chutiang hrilh hre suh hrilh hre tur chuan an rawn lian a chutah chuan kan president pawh. Mnf thalai kan president te pawh a zinna atangin a rawn haw a, taka chu Lengpui a rawn thlen pawhin social media kan hmung a kan hre vekin ka ring a, chutiang chuanin ahh zpm lam kan thalai unau te khanin a hnu a hnuah vawiin ah chawhnu dar hnih vawiin ni 13 thawhtan ni chawhnu dar hnih ah khan an rawn let leh ta daih mai si a, chutah chuan nimin lamah te Pathian ni a ni a. chawhma inkhawm banah te kan han inhmukhawm a kan han sawi ho a chu hlim taka kan han sawi ho hnuin anmahni lamin a tirah min rawn sawm min rawn sawm a a hun leh ni te leh kan hman hun te pawh ruat tura min tih angin keini chuan ni 13 thawh tan ni vawiin tukin zing dar sarih kan tih ang khanin leh tin bakah Delhi tlang thleng an kal thei lo nih pawn hun remchangah ni sela tin chu mai ni lovin Aizawl khawpui chhunga Eng nge Saski Sum Labs hmun 20 vela building hrang hrang leh hmasawnna hrang hrang awm thei tur atana hmun 20 labs chungchangah pawh khanin vai a kal kan kal thei lo nih pawn hmun hnih hmun thum tal tawh ngu tiang chi zawin nimin lamah te kan han sawi hnuah kan han sawi ho hnuah lehkha te kan han pe leh a chutiang chuanin Nia, keimah ngei pawhin a Vice President ka nihna ang pawh kan President in nizan lamah zpm zpm thalai President te pawh kan lehkha leh information hi lo pe ta che ti a, keimah ngei pawhin zpm thalai President kan mla zawm tak Pu JJ pawh keimah ngeiin ka thawn a, amah pawn a rawn respond a, chutiang chuan an hman leh hman lo tur lampangah kha engmah a rawn sawi lo a, a mi rawn chhan danah chuan e a lawmawm e, in President nen pawh kan lo inbe tawh e ti a, keipawh chuan a tha e ka ti mai a. Chutiang chuan kan information kha an dawng a, tukin zingah hianin an rawn kal ve mai turah kan ngai a, mah lo chu tun hei dar sarih kan han ti a, tunah dar sarih leh minute 13 a ni tawh a, tun hmun thleng hian an rawn la thleng lo a, eng nge an chanchin leh engtiangin nge a hnu deuh an rawn thleng dawn nge tih chu hunin a hrilh ang chu kha kha ka hriat chin ni mai teh se. Awle hei AMC a ex deputy mayor Pu Thanglura R Thanglura a ni a, hei hi vawiinah a hmun MNYF te tawiawmin tih an lo kal a ni e lo thu ve ula ka pu tikhan aw tih engmah puihna awm lo awle ka pu tukinah hian hei kalkhawm chhan chu sawi ngai lo tikhan a chiang ta a helai inrinhlelhna leh inpuhmawhna awm fo hi helai hna hi dik lo taka thawh hi awm reng em. Awle helai brigade field a hna hrang hrang he field siam thatna tura thawhah khan engmah dik lo leh fel lo a awm lo a, kan engineer ten work order a hmunah kalin measurement lain work order an siam a, tin kan work order hi M C ah hian ih kan ti transparency khawp a, a copy hi local veng tinah khawiah pawh work order issue ila. Local Council Chairman te Tin, bialtu mla leh MP te thleng hian pek vek a ni a. Tin, helaia kan field hna pawh hi hna hrang hranga hi thawh zawh a nih hian MC a kan engineer ten a hmunah enfiah leh vekin measurement te la leh vekin pek tlak nia an ngaih te an pe a, fel lo leh dik lo taka thil tih pakhat mah a awm lo a ni tih hi a hrechiangtute zinga mi ka ni ve a ni. A ni chu mawle. Ahh helai lo darh social media hian a darh chuai chuai ti hian thlalak chhe tak tak te maw khang tiang khi a ni sawlai wedding set ni awm ang tak te pawh kha a rawn darh a kha kha AMC hnathawh chhiatna tih AMC hnathawh chhiat zia tih lan nan khanin rawn vawrh darh a ni khang te kha eng nge thil dik a ni em? Nia helai hmun hi hmun fian rial mahse hmun nuam ang reng tak a ni a tin hei kan piah mai ih dur tlang kham hemi kan field ep lampang hi tunhma khan a kang fo mai a chu chu hriain helaiah hian forest ten watch tower ang reng deuh te waiting shed te an siam a sawlai kang thin rang taka hmuh chhuah a nih theihna tur leh venna tur atan khan Kan zpm unau ten thlalak chhe tak an rawn pho lana kha AMC hna ni lovin khami laia ih forest department te leh ten waiting shed hmana an lo sak tawh thlalak kha a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Nia helai hi ka sawi ang khan work order mumal taka pek chhuah a contractor ten an thawh a ni a, an hna hi an thawh zawh tawh hian MC hna reng reng hi kil thum atanga thla la in chu chu print in bill ah an rawn submit tel thin a ni. Chu mai chu duh tawk lovin bill pek hma hian kan engineer te a hmunah kalin measurement hi an va la tha leh vek a, hna hi a tling tawk em tih te enin khata kan engineer ten tha tawk an tih a an pek a nih avangin helai hna hi kan sawi nawn leh duah chu fel lo tak leh dik lo taka sum siamna maw a kha a awm lo hrim hrim a kan zpm lam unau te hi helai tuna kan local council ni mek a te hi ih sanghnih leh 25 tuna kan term hman mek a kum kha ka sawi dik lo maithei a e local council inthlanna hnung bera inthlang te an ni a an vawi khat inthlanna a nia tin helai hi kan sawi duah chu a chhan nia ka hriat a chu helai agreement hi AMC leh Bawngkawn local council ten kan siam a Bawngkawn West local council hi ih khalai khanin a la piang lo hrim hrim chumi ah chuan helai ah hian eng emaw in ik sik na maw in thik na maw awmin min bei ta chiam em a ni chu tih theih hian ka rilru ah chuan ka ngaihtuahna a awm. Hello Pu Vana special report a rawn thleng a hei thla ten lakpui a hian inkawmna hun te an nei dawn a ni. Dawhnia mai chu hei a zpm lampang tha lai theih hmel kan hmu ta lo riau mai helai hi an mahni lam hi an tlawm tang hian mahni hian a hran pai chu chuan siam tih lai kha nangmah kha information a rawn pe chem tih kha hmasa in khan zawt leh duh che. A lawmawm e. Zpm tha lai te hi Bawngkawn field hemi brigade field en ho tur hian ka sawm an lo a, anmahniin min sawm a ni maw? Anmahniin min sawm a press release ah te an ti darh uai uai a. Chutah chuan min sawm danah pawh keimah keimah hi a hun te ruat a, ka remchan hun ruat a, chumi hun a en ho tur chuan min ti a ni. An polite khawp a, ka lawm khawp a. Tichuan kan zin leh lawp lawp a, ka zinna atangin ka ka program te ka ngaihtuah a, kan en a. Tukin zing ni 13 April 2026 zing dar riat hi kan ruat a, ka ruatna rei tawh hei hi ih chumi tur chuan ka zinna atang pawhin ka rawn haw vang vang a ni. Tichuan ka rawtna kha ka nei ve a, he field hi kan en lawh lawh chuan Saski Lapsi te hi lar si a, mipuiin thu dik an hriat a ngai e. Khawi veng vengah te hian nge Saski sum hi tuna contractor ten an thawh a, a engkim work schedule te siam a, an lo inhma khawsuih tawh lapse 33 34% lai lapse leh si hi ih a mipui te pawh hian an hriat a tha e tiin en ho lawh lawh ila helaiah ih helaiah kan chhuak khawp ta lawh lawh a nih chuan tiin ka rawt bawk a, tin chiang leh zualin. Delhi-ah Saski project enkawltute hnenah kal thap zui nghal bawk ila, chutah chuan Chanchin Bhumi te pawh MJA lamin an aiawh pahnihte rawn tir sela, chutah chuan zuk zuk chian ila en hotute hma lak dan te hma lak loh dan te pawh hi hre ve reng reng se tih hi ka duh hre ve hrim hrim. ZPM thalai te hian an pute sawi an awih ringawt hi che sual fah ve deuh a, a tak hian zuk hriat khalh sela an pute hi maw sum lap chhan leh lap dan te pawh kha a tha lai lehkha thiam zawk te an ni bawk a, aaa an pu te hian engtin nge ti lapse mai nge maw an nih leh tih hi hria sela ka duh ve hrim hrim a, a zuk hria sela chu eng emaw hlawh te pawh an rawn kal nghal duh mai te pawh hi kan ring deuh a, chuvang chuan aaa Delhi ah te pawh kal ho ila kan tih kha ania maw chuan tikhan mahse kha tikhan kha turah khan kan in ngai ngar ngar a aaa. Tun inrinni zing a social media lam kan en khan nimin piah a ni tawh chu. Kan zpm thalai meeting khan State Project Monitoring Committee kaihhruaina in en ni se kan ti tih kha keimah pawh min hriat tir chuang lo. An PR ah khan an chhuah leh tawp mai a, a hun chuan sawi pawh ka hre lo a, chu chu kha kha a ni a. Tin kha kha a mak ang reng a, party leh party inkara sorkar inrawlh tir tuma kha a mak hle mai a te chu ka ti deuh a. Tichuan tlai lamah inrinni tlaiah chuan dar hnih zawk an duh zawk thu leh dar hnih zawk ni sela tih an rawn ti kha lehkha kha a lo dawng leh nawlh a, a mak khi ka ti ngawih ngawih a chhan chu political party leh political party kan indawr a ih anmahnin a hun ruat tura min rawn thuneihna min rawn pek thlap angin a hun ka ruat tawh a inrawnna pawh awm lo a dar hnih zawk ni sela rawn tih leh mai a kha. A va inthap lo thlak em ve ti zawng te pawhin a ngaihtuah thei a, mahse chuti zawng tak chuan ka ngaihtuah chuang lo a, mahse kei chuan hun kan ruat pangaiah hian a hma te atanga lo ruat tawh a ni a, thil engkim a kal tawh a, zing dar sarihah ti tlang ila, Sanskrit sum laps te pawh chu en zui bawk ila, Delhi kal kher erawh chu in hman lo nih pawhin hun dangah kan la ti leh thung ila, hemi a zing a nih hian hun tam zawk te pawh kan nei thei ang chu. Tih ngaihtuahna nen khan zing dar sarih hi ruat tura min tih angin ka lo ruat sa tawh hi tlang rawh se tiin lehkha bawkin ka chhang a, tichuan lehkha pawh chu kan hlan thlap a, in person in ti mai la physical niin in whatsapp te in kan hawn bawk a. An duh rawn thlan tak chu a ni lo tih pawh ka hre theuh a, mahse khatiang tih danglam an duh te chuan a hma te pawh khan min hrilh ve sela tha tur a nia, min hrilh bawk si lo a, chawpchilh taka khatia intih kha inthlak kha rem tawh lo a, chuvang chuan tukin a kan awm tlang thei lo hi pawi ka ti ngawih ngawih a, tiang hei ti ho ila chuan innel takin kan thil kan tih ka ring a, a tha zaiin ruling te an lo ni an pawimawh a. Khang te ah khan eng te pawhin han advice ve duh te emaw eng emaw te pawh kan nei anga ahh ruling tha lai te chu pawimawh tak mai an ni a, an party chhunga thil fel lo emaw ah an pu tena thu dik vak lo an sawi thin te pawh hi ih a dik lohna hi an hriat ve zung zung hi te pawh hi ngai ka ti, chuti lo chu pu te bo bawk naute bo bawk ang chi an kal zel chuan. A fel lo ve thei a, chuvang chuan tuk tukin hi politics chu nih bawk rualin thalai te eh party lian kan lo ni ve mnf chu an ni pawh party lian tho an ni ruling thei an ni a, khami thalai pahnih khan inkawm inkawm ngei taka thil kan tih ho a dawt do program te kan tih ho a ih thu dik lo te pawh kan hmuh chhuah a thu dik te kan tih lar chuan ih Mizoram tan ih Party khat ni lo mai la, a ho ho in rawng tha zawk in kan bawl theih te pawh ka beisei a, chu chu kan lehkha te pawh ka ziak lang a ni. Chuvang chuan an lo kal lo chhan hi chuan mahni vang a ni kha ni tawp mai a, ih hun ruat tura ruat ka nih angin hun hi chu ka ruat a ni. Hei hi chu an pawm ngei ngei tur a ni. Kan mahni ah pawh ka hun ruat hi chu respect ve rawh u te pawh ka ti a ni. Chuanin lehkha a hran pah khanin dar hnih kha rawn ruat leh thung ta sia. Anmahni hun ruatah khanin nangmahni lam ah kha i kal leh dawn nge khalai kha engtin nge i kal tawh bik dawn lo ti lai Ah ka ka program a khah tlat avang hian program dang cancel te rem chuan kal theih loh thu chu awm chuang lo a mahse ih a mawi loh theih ve tho a ka tan pawh nghawng leh lamah chuan te party dang ina an Kawh kual kawh kual tur kha chu kan ni bik lo a, tunah hian hei media zau tak tak te an lo kal a, aaa duh tawk lo a, va ti leh vel te pawh kan ang thei mai thei a, engpawh ni se ka hun khah tlat avangin zing dar sarih kha ka suan thei lo kha a ni tawh a, a chhan chu thil hi hriat ve ngai. A construction period hi a zawhna a rei tawh a. A construction period a zo a, bill te pawh an inpe tawh maw phawt mai a pakhatna. Pahnihna construction a zawh hnua maintenance period an ti leh ta, en chhin hun en eng nge ngaihchan hun te pawh ni thei ang chu. Khami period pawh zo leh tawh a, chumi hnua mi hnathawh ka en dik e tih hi party pangngai chuan tih duh ka ring lo. Min an troll nasa lutuk ang. Tin engineer rual te hian an nuih nasa ngawtin ka ring. En dik hun hi liam daih tawh. En dik hun a liam mai piah lamah en a taka an hnathawh pawh a tha zel em? Kum engzah chhung nge hei a project len dan a zir te hian a hun hi kan inpek dan hi a ni thin ang tih an ni chuan. Project tam takah chuan kum khat chhung te a ni thin a, sak zawh vek tawh hnu, bill te pawh inpek tawh hnua en chhin hun hi ti mai ang, a that tak tak leh tak tak loh emaw a contractor in a mawl a phurh hun hi kum khat emaw thlaruk emaw ta ni vel tur a ngai la, a intet hlih hlawm a hna hi a inang vek lo maithei a khami ang an pek kha, khang te pawh zawh daih tawh hnu kum tam tak a liam tawh hnua. Political party ve lemin ka en dik e va tih kha chu mi nuih hi a zain ka ring a, chuvang chu keini te nena en dik erawh kha chu a hun laia mlf te nena han en dik kha chu an tih tlat kha chuan hei kan lo kan lo cho cho ve bawk si kha chuan a tha mai a, mahse technical inspection ang chi te emaw measurement te lak emaw quality test emaw khang vel ang chi kha. A tih hun a ni tawh lo maw nichin khan an sawi a pawimawh sanghnih vel sanghnih sawmhnih pahnih sawmhnih pahnih sawmhnih pakhat tih vel sawmhnih pahnih vel a a hna te phei hi chu thla thla nga leka zawh tur chi kha tam ve a ni hna hi tam mai a ni a chi hrang hrang khang daih tawh a zawh tawh kha tuna en dik te chu engtin nge ni thei ang tiraw Pui hi vawi li a tuar tawh maw? Tin chuvangin Engkim mai hi a ni tur ang kha a ni tawh lo hrim hrim a chuan kan kawngpui siam te pawh hi kum a hnuah chuan chhe ve tawh a nia maw? Chu mai ni lo a, kawngpui ang kha ni lo leh nghal a, field zawl leveling tih te phei chu kei chu kei chuan ka sawi fo mai, minister ka nih lai pawhin i field han nawr zawl a han tih vel ai chuan beisei hi sang lutuk lo, chuan chu monsoon ramah kan awm a, drainage system tha tak te a awmnaah pawh hian ruah an sur tak tak hi chuan. A lo a khawih lai lai ang hi lo khuar thuk lai deuh te lo awm a khatiang kha a ni zel mai a, chu chu phul lem hi pawimawh em em bik na a ni monsoon ri zialah chuan maintain sa ngai lo a. Kha nia social media te pawh khan kan han hmu a, kan sport minister tuna a ni mek khanin nuih zanga leh tlem vela sak chungchang a sawiah khanin hei kan han en hianin tuna kan sawi khan Fur khak chu heti zat a liam ta a ti lai bawr vela ka mi a sum hman ral leh tuna hemi contractor ah pawh mi 18 bawr vel kha contractor khan awmin kan hre deuh a chungah chuanin hei hetia i han en nangmahni an kal chhung chungah hianin khami nen khan nangmahni na hemi a sum hman ral leh tuna a ground awm dan te khami hun laia an sak te nen khanin nangmahni hian enge a inmil reng hian in hre ve em ti lai lawk a kha. A hun lai khan kan en dik vek bik hman bik chuang lo a, tin measurement la tu pawh kan ni lo a, ih eng schedule of rate nge an hman tih pawh kha technical tak tak a ni heng hi, eng schedule of rate in nge an thawh tih te pawh kha a pawimawh em em a, tin hei te pawh tender te a ni ta a, tender a nih chuan a a project amount ai hian a contract amount hi chu tlem daih mai thei a ni. Chuti zah chu nia han tih hi a kha kha ni lo ve thei tho a ni. Khalam kha chu ka detail in ka sawi lo ang a, ka sawi duh erawh chu in Aizawl Municipal Corporation ten kha ni chinah pawh an sawi a, ih bill in pek pawh measurement base thlap in kan pe an ti a, an engineer te pawh hi ka zawt thlap a ni. Teh chhuak vek sela en dik sela hun lai khan ti tha min ti ve ngawt ang an ti a ni. Tuna min darh tawh hnu leh eng emaw ang chi hi chu ka hre lo le. Chuvang chuan measurement base a bill an pe a nih chuan schedule of rate an hman lai mil lo chuan an measure ngam lo ang a, a dik thawkhat ang tih hi chu chiang phawt. Pahnihna pakhatna pahnihna ah chuan ih tender te a nih chuan a contractor te hian tun sorkar thar ina Works manager te supervisor te tia GST pe mang lo a, hna an thawk ang kha a ni dawn lo a, GST hian pe ngei ngei dawn tih hi ka rin dan a ni, ka hre miah lo ka zawt lo bawk a, an pe ngei ngei ang ih tender a nih chuan maw chung te pawh chuan contractor ta khan 18% GST pe a pek a 1% labour cess a pek chuan 19% khan ih a hnathawhna kha chu a tlem phawt a, mahse kha kha chu dan a nia ih chu chu lo leh ah chuan. A tichuan measurement base a an pek chuan final bill te pawh an ulh. phei chuan uluk ngawt ang. Engineer hian an ti mai mai lo tiang hi ih a bill hnuhnung ber tura kha chan chu insiam that tir leh te pawh kha buaithlak thei tawh dawn avang chung zawng zawng kal tlang chuan an ti a. Ka ka hriat dan phei chuan bill copy ah te pawh thlalak a hmuna thlalak a hmuna engineer ten an va teh loh mai piah lamah a va kal ve lo administration a bill te lo sanction tu te khan thlalak kil thum atanga thlalak zel khan phut nuam tak a ni. Eh chutiang hial a duhtui chuan lo nih hi lawmawm ka ti khawp mai a, eh Aizawl Municipal Corporation an lo in an lo inspection an administration Inspection Administration lo tih dan pawh hi tha fu ni hian a lang a, chutianga bill an lo pe full a nih chuan an ni ngaihah chuan he hna hi work order a tih tur phu tawkin BOQ BOQ a tih Bill of Quantities a tih tur zawng zawng ti zoin i contractor ten an thawk a bill an pe tih kha chu chiang ta a ni. Khatiangah kha chuan ka awi lo lo tih tal kha chu ih. Thil at thlak te pawh a ni thei a, khang kha awi lo tan chuan ACB a maw, ih CBI a maw, ih Lok Act a maw tih mai tur a ni. Mahniin ka ti e va tih vel chi pawh ih a ni lo tih kha kan sawi lang leh duh bawk a. Tin, chu mai chu ni lo, pawimawh lai ber kan sawi tawh nge. Tichuan a hun kha kal zel ta a, an thawh hun zung te an zo a, an thawk zo a, tikhan ih maintenance period kha in tan tho ta a ni. Kum khat emaw thla ruk emaw a ni ang an tia, ka lo zawt lem lo helai hi. Khami chhung zawng pawh khan sawisel emaw chhia emaw kha a awm ta lo a, chu chuvang chuan an security deposit pawh kha an pe chhuak niin an sawi a, a takin proof na chu ka nei lo, chu chu an la fai tawh maw? Aw hei a endik tute zing ami hei local atanga lo enpui tute an la fai vek tawh, security deposit a lak theih tawh chuan kha hna kha chu. A chhia kha engtin nge tih theih tih hi e nia lo enpui tur te kha council member an nia nichinah an chairman te pawh lo kal kha tin vawiin angah te hi chuan helaia zpm media lam lo phurpui ve tu local council member an tih pawh hi lo lang ve sela a tih tih pawh hi ka chak khawp mai a kan future plan te pawh hian hre ve sela ka duh a mahse ka helaiah hian Bawngkawn West Local Council te pawh thahnem an ngai kha awm tho a, tin a mawhphurtu Bawngkawn Local Council ten theih tawp an chhuah te pawh hi an fak awm hian ka hria a, tin contractor te pawh khan kha an fakna thu te pawh an sawi a, veng thil ah hian han leng kual ula veng pa ho te pawh hian he hna hi chu an fak tlat a ni, tin pawh an lo tih zoh te hi kan lo hriat lem lo a nia. A lo an lo thawk tha tih loh thik chu ni lo mahse tun hi thawk tha thawk thawk tha lo tih sawi hun hi chu ni tawh chiah lo an thawh hun chhung kha an thawhna kha liam rei tawh lutuk a mahse Phul lem phah sak kha i tum em ti lai kha sawi. Nia nia ka chuan lawk anga nia kha lai kha kan sawi lawk anga hei nia sawi ang khanin tuna a awm ang ang a chhan chei hnuma phul lem phah leh Khami a light han vuah velah kha eh thalai kha eh khawih chhunzawm kha eh in tum deuh niin kan lo hria. Thalai kha engtin a kim chang khan eh i sawi thei chuan. Mnf sawrkar AMC sawrkar kha mnf sawrkar a ni a, kha mite khan ngun takin an ngaihtuah a local a authorities te nen pawhin an rawn niin ka hria. Chuvang chuan eh phul lem te phah ve phah ve kha income lak luh nan pawh hian helaia ah field hi nasa takin an hmang thei dawn tih an hria a, an la lut tam a nia. Dik tak chuan la la chu i hre vek ang a, phul lem field enkawl tute ho hian a darkar bia an charge avang hian ni khatah hian sum an la lut tam khawp mai. Khatiang te pawh kha an an thalai ten infiamna tha an duh piah lamah khang te pawh khan rilru a awm a ni maithei a, chu chu phul lem phah tur hian ngaihtuahna an hmang a, agreement te pawh hi consultant ten an sign a ni tawh a, mnf hi chuan kan a party ang pawhin phul lem that zia hi kan hria a, chu chu phul lem hi tha taka phah tum a ni a, tin flood light te nen hian inpu tlang law law sela, flood light pawh. Ka nichinah ka sawi tawh interview pakhatah kha chuan high definition high definition TV pawhin a thla an lak a an tih chhuah ve theih tur ih khatiang lux an ti a eh lux sangkhat zathum aia tlem lo flood light hi vuah tum a nia chutiang a nih chuan RG stadium flood light ai khuan a eng dawn a ni RG stadium pawh khu ka minister tirh khan an lo ruahman kha. Zaruk zasarih vel a ni a, mahse ka cancel ti mai la, kan ti tha a, sangkhat zahnih turin kan ti a, sangkhat zahnih khan test pawh khan a tling in ka hria a, ka hawng nghe nghe a khu khu khawp tiang khuan flood light hi khu ai sang hret khuan tih kan tum a ni tih kha kan sawi duh a, mnf sawrkhar chuan chu chu kan sawrkhar chuan ti thei mai turah te pawh hian kan inngai ve deuh a, a en dik te pawh hi a DPR lam chuan en dik zo tawh a, chu chu. Ka tel leh chuan board meeting remchang a awm hunah an approve mai turah te pawh kan beisei deuh a, he field ah hi kan han ri nak nak na, field nalh tak tourist te pawhin a hmuhnawm an tih tur te a ni tih te pawh ka sawi ve a ni khulama a sanction tu tur te nena kan sawi ho naah pawh hian eng nge ni drone maw kha drone an han lak kual vel leh a chu khi lai tlang han lang kawp vel a thi dian nalh lutuk mai kan naute han siam vel an han hmuh kha chuan. A an hei ai a location hi eng nge ni a mystic a mi a mystical ve a ni maw a iconic dawn lutuk chu chu hei khawvela stadium lar pawh nih mai ka ring a kan tum anga kan tih theih hi chuan chu chu Bawngkawn mipui hian. An nei mai hi ka ring, a hmun deuh hian inti thei lutuk ang tih chu hlauhawm ang reng a, an nei dawnin ka hre tlat thei ai league player te pawh thawh chhuak tam an ni a Bawngkawn hi football thiam veng an ni a, tin kha ringawt kha a ni dawn lo a, so a piah lawkah sawn ih sport dang ti mai la discipline dang han tih theihna tur te cricket te pawh i pawimawh tawh tunlai chuan cricket pitch te pawh hi thiam tak an ti a chu a sum kha nuai sangkhat zanga sawmthum lai a ni dawn a, a full an sanction chuan an recommend chin chu nuai sangkhat zanga sawmthum a ni. A tlem lo viau a nia, khang nen te nen kha chuan ah an zpm contractor pawhin tha taka tih theih chuan mnf contractor kha kan ruat tawh mai thei a, chutiang chuan ai tha leh dawn ai kha tha leh zual dawn tih kha ila a ni lo Muanpui a hriat a, chuvang chuan ih kan chhuah chhe lo ang tih ka ring a khawtlang te nen. A sawi lawk vak vak chu hun a tih loh na a mahse a sawi hi a awm deuh reuh tawh laklawh bawk sia kan tum dan tum dan kha chu la ni mai a a tak ram a thlen leh thlen loh chu a sanction tu tur leh Pathian thu thu te pawh a nia nga chuvang chuan zpm a sawrkhar a helai bialtu zpm. Eng emaw te ni ta se la, tun ang reng reng a kum ruk kal ta, kum nga kal ta vel pawn ti buai duh nih hi chuan phul lem field te pawhin nei lo mai ang tih hi la awm tho mai a. Mnf sorkar leh mnf bialtu corporator mnf neih hi chu nasa a tha a ni tih hi chu nasa kan hriat ka ring ve deuh ringawt a, kha kha chu duh sa. A party ang pawh kan policy a nih avangin a kha duhthlan dan tur leh a arsi a an han chhut kauh khan phul lem tih kha rawn ri kauh dawn tihna kha a nih te pawh kha a ni deuh a, flood light tha chi phul lem pawh tha chi a ni dawn, phul lem hi a chhe chi leh tha chi te hi awm a nia tam tak hian hre vang lo maw heta tih tum hi chu a tha chi a ni, a tha kan hmuh theih chinah chuan tha ber chi chutiang chu Mizoram ah hian a tam lo maw. Chutiang chi chu Bawngkawn ah hi chuan tih kan tum a ni. Nge Pete, Pete lo deuh daih niam. Hei nangmah kut chhuak Lengpui playground nena khaikhin a ni fo mai a social media hrang hrangah hian helai chungchangah hian enge han sawi fiah duh a awm em? Lengpui khu kan bialtu zahawm tak Pu Zira pawhin a ngai pawimawh a, kei pawh ka ngai pawimawh a, a chhan chu Lengpui nen khuan inhnaihna riau te pawh kan nei a, kan chhungkua te pawh hi an school building te khu tha mang khiangin kan sak sak a ni, an chhawng engemaw zatin maw tiang chuan an an theihna pawh khu ka hre ve a, Mizoram football an thawh hlawk em em mai a ni Lengpui khua khuan, chuvang chuan an phu vein ka hria, project ka zuk um zui pawhin. Rohminga te hming te, Chhuantea te hming te ih mi dang dang hming hi ka zuk sawi a ni. Ih kan tuna I League khel mek te khi retire tawh te. Chuvang chuan kan hotute pawh khan Ministry lam atang khan min ngai pawimawh 100% funding in nuai zanga min pek khan kan siam a, ih kan siam tha ve tho chuan ka hria a. Ih chu chu North East ah pawh hei Mizoram hrim hrim hi kan remchang awm bawk a an sawi ang a, phul lem field siam siam tlawm ber kan ni Mizoram hi ih phul lem field man hi state dang aiin a tlawm vek a ni. Lengpui pawh khu phul lem field phul lem chiah phah tura min sanction sak laiin gallery khu tilo pavilion khu tha tak Dressing room te nen inpu ho kan kan dah tel a ni. Chutiang chu a ni a. Per meter wise pawh hian. Mizorama Phullen field hi Meghalaya te Nagaland te hei Nagaland te pawh hian kan ti ve nual a ni ti mai la kan fa ten heng ai hian a tlawm vek a ni Tripura te ai pawhin a tlawm Phullen hi Mizoramah chuan a quality nangah mnf hun lai kha chuan kan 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 tina rate kha tlawm tia kan sawi ve duh hrim hrim a chung avang chuan Lengpui pawh khua Phullen bakah khuan a pavilion khu kan sa tel a ah tha takin chu pawh chu an sign ka hria tichuan helai nena khaikhin hi thil tih chi miah lo a ni helaiah hian Phullen Phullen field atan hian Phullen phah turin Khap khat bial phah turin sanction khap khat bial pawh a man pawh sanction ah a tel lo. Phul lem kha contractor te hian phah sela chu zel an tang daih ang. EE te pawh zel an tang ang, AE te pawh. A chhan chu phul lem tana sanction awm hek lo. Kawngpui siam nan te maw retaining wall siam nan te heng pavilion sak nan te nuai li litre nuai li tanky siam nan te sanction a awm a phul lem engtin nge Lo sawi ru ri lo sawi ri kha thutling lo a mipui bum tumna bawk a ni. A pawi khawpin ka hria. Phul lem chuan next phase ah a la kal dawn alawm. A phase nihna ah tum anga a plan anga tum tum anga thil a kal chuan chu chu chiang deuh a sawi kha tha mai tawh. Hei mipa toilet hmeichhe toilet te a pu Robert Romawi Roy te ho in tukinah hei inspection ti mai ila helai Bawngkawn field chu Tunlai chu lar pawh an lo kal kan lo kal mai tha em a hei hei hma kal chi veng chi hei va lo zau ve hnuai pawh tile te pawn an phah ve thlap e tiraw. Eng a lehlam chu saw lam atanga lu ngai hetiang chiah hi mi room dang awm le a toilet kha chuan a ngai lo ang tiraw emaw saw saw lamah dressing room maw a a a hriat alawm a awm leh chu building hi lian a. Dik alawm. Hei hi nuai sawmruk pali daih a ni hei pawh hi nuai sawmruk pali nuai zanga kha hei nuai zanga zinga sawmruk pali kha ni em nuai sawmruk panga ang vel nih kha sawmruk pali point eight nine hemi nuai hian tanky awm tihna a mi tanky vek maw aw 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 litre engzah nge dawng. Ni tam nuai li maw? Mela hi lo ti lo sela chiang tur nia. Hei Mami Sang a tawlh hmun hret thei lawm hi hi Old Trafford Old Trafford size vel in ti thei ang. Hei nala pawh hi an siam vek an maintain lem lo a. A hma khan helai hian tlang deuh kha a awm tiraw hei pawh hi hei hei pawh hi nuai riat leh sing sarih leh sangli hei hi tha tha khawp mai helai an han hung phei vel te pawh saw hung phei ve viau a nia tiraw. Khawi lam atangin kan kal ang mawite hei ka ila aw Aw hei hi estimate dan a ni. Hei hi engineer hei helai hi lar riau mai tunlai chu tiraw. Tichuan lei kha rawn hniam a ni ta maw? An a san zawng pawh hi hmun hrang hrang in ang lo tih hi helai hi chu sang fu a. President. Heng lai te pawh hi a tira ruahmanna ang chuan ngaihthlak vek lo lo a gallery siam a khati khan a hnuai garage ah te dawr ah te a hman theih a tih rilru a nih vangin estimate ah hian a tang hian a awm lo hrim hrim ti lai chu maw. Project tharah hian kan khung theih hlauh chuan helaiah hian garage garage siam phei ta ila chuan a lo deuh teuh dawn a nia mahse kan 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 modify helai an sawi fiah rawh helai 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 hi cyclone Vimal khan lungrem tawih ti chim a ni chu chu kan contractor khanin ama thahnem ngaihna a lo thian fai leh a ni tah pawh chuan bill pawh lak ka ring lo ama suma tih nia hei chu tin tilai vel hi a hma kan rilru ang khan ih gallery te motor dahna tur te dawr te te sum lak luhna a tha ang tiin ih MC pawh kan thlen a ni tun kan project thar tur ah hi chuan a tel ve theih hram chuan a lo awm ngawtin ka ring sum lak luhna a tha dawn a sum lak luhna turin maw. ZPM in thlan lak khan helai chhelai hi la thalai na duh lo chu Helai helai a min lai hi ZPM lam emaw unau lam helai khan an ngaih pawimawh lai thlalak an theh darh lai kha a lo ni maw? Aw tilai hi an rawn theh darh lai kha a nia maw? A tha lai tam tam nen tiraw hei helai hi gate a awm lo aw aw a lo thui em em helai te pawh hi theih chu ni siam chuanin gate sir te pawh hi han laih hlek a dawr te siam maw khatiang sum lum an tuk sal tuk kha a ni vek a maw. Field tui tam lutuk kha a liam ta tah hian a min ta vak mai ni chuvangin a dang zawng zawng aiin remsan a ngai ta tin tilaia kan han rem hian helai vel thleng hian rem khan. Field khi level pha lo a, field kha an lian bik ta vak an rem ber leh a nia hei vawi hnih an remna tawh a ni chuan hei pawh hi tiang lai te chu a min li ve lem lo va tihian a foundation ah rem mai a ni ta maw tilai chu rem san a ngai a. A min huam mai ti hian maw? Tilai wheel pipe pawh hi contractor hran thaw a nia ti hian khitah field chhung pipe kha Tui chhiar kha tuna rawn paih chhuak ta maw? Sawi rawh kei pawh bawng kawl a cheng ka ni ti la, ka tia tih thlap thlap kha a tha. Aw, amah khan hei awm lo va, kha mah khan min pa vak mai an ti lai maw? Kawng hi tunhma chuan ih jeep bul road vek a nia, chu chu laih zauh vek a ni ta maw ti hian. Heng te pawh khi zpm lam unau te khanin contractor te leh heti lai hnathawk tu te beih nan khan an rawn hmang a, keini te pawh bawngkawn heti lai cheng kan ni tho a, kan hria a zing karah te tlai te exer kan lak na a ni a, kan chiang ve em em mai a, heng te hi contractor ina leh heti lai brigade team hnathawk tu tena an tih kha ni reng reng lo a ni. Mi dang daih ina an thaw a ni a, Forest Department ina i ti lai tur tlang khan kang thin ve na tur atan khanin duty post an siam a. Meeting lo a nih vang. A kawng hi focus vak tur chuang su helai phei hi maw helai kawng hi ih rcc in chhun vek a nia chu chu. Tun hnaiah a rawn metal hnan ta eh contractor ina RCC chhut phei vek an ti lai phei pawhin maw Hei helai te hi ka lo hrilh mumal nachang pawh kan lo hre lo heta i awm tih pawh ka lo hre lo a. Ka chiang chiah lo RCC ka chu tel ang mahse a lang ta lo tunah chuan. A va lawm em in tha deuh lo nei a helai thawh dat vel pawh i hre viau ang chu nang chuan in awm i awm hman tawh em. Mnf yes a pawi lo an ti an ti tha uai mai lam ten maw kan kal leh mai ang awle awle. MNYF Vice President Pu Mawitea hmanhmawh khawp mai a bial biakna khan an nei leh lawk a tirah khan kan nei tawh na chungin hei a tawp kan khar dawn hnai e. Awle Pu Mawite a tir lamah khan kan inzawt tho na chungin an chhang leh ta la. Hei zpm lam chu aw zpm thalai lam chuan hmel kan an hmu ta lo a nia. Hetah hian Enge i ngaihdan i hmuh dan thil awm thei nia i hriat kha an hlauh vang nge an hlauhthawn vang nge nia an zam deuh vang nge nia helai vel kha nia i tlem thlir dan i hmuh dan kha ni sawi sak che. Awle a lawmawm e heti lai hmunah hian hun ruat tur leh kan hman hun tur te khatiang ruahmanna siam tur khan kan hotupa ber kha hriattir nan rawn pe a chutiang chiah chuan kan hotupa ber chuan ni 13 Tukin zing dar sarih tih kha hriattirna a pe ta a, chuan chutah chuanin hei kan han nghak vang vang a, dar sarih chuan kan thleng kim thap tawh a keini lampang chu tun hun thleng hian an rawn la thleng lo a, chuti laiah chuanin an rawn kal si lo kha an rawn kal tak si lo ah chuanin a thlirtu ten khati lai kha chuanin ngaihdan leh hmuh dan in nei mai tur an nei mai turah ka ngai, an rawn lan miau si lo chuan kan hman hun leh kan duh hun te kan remchan hun min zawt a chutih chuan tha takin kan chhang a min zawh angin tun hun thleng hian an rawn la. lang lo a heti lai hi min en zawh takah chuan tilai hi tlem hian tih lan leh lawk hi kan kan duh a heti lai hianin entir nan a estimate te a inhawn hun te khatiang kha eh ziah tar ah granite a dah thin a ni a amaherawhchu kan zpm unau te khan an va cover a hei hi an tar ngam lo a nih hi chutiang khatiang te an ti a amaherawhchu he hmun hi hawn a la nih loh vangin hawn dawnah chiah tar thin a nia estimate leh khatiang ang chi zawng zawng kha pawimawh chi a kha chuvang chuanin kan la tar an la tar lo mai chauh a ni chu chu mipui hruai kawi theihna tur atan an tar ngam lo a ni te an han ti a khatiang kha thil dik lo muhlum tawp a nia dawt pachal kan han tih ang kha a ni ka hria chu chu an sawi fiah ngaiin eh kan hria tunang lai social media thlirtu leh eh ngaihventu kan tam si a tilai chu tawi te kan han sawi leh a ni e.